yi tian chu putar pakhatin umin damdawiya a hraivang chuan yi tian pawh a ruin a har fim lo hle a tlan chhiatna lamah room pakhata tlan lutin chu roomah chuan lu gem lo awm ve in ani pawh a rui khawp mai chu zan chuan an pahnih in hun hmang dunin lu gem chuan zung bun tir hmasa photin damlai par an tlan duna zinga a har le chuan lu chen chu lo awm to loin police lo lut te chuan an ron mana putar tupa lo tir ni in yi tian chu sum wanga putar mutpui thin angin a hming cheta hle bawk yi tian hming chiat na te chu a chung te pon lo sha in an lung oi lo hle ama em tu anu shan le a unau nu te po chuan a pu le apa thin rim lai chu rem changa la in yi tian chu a ombo ngei theinan an lo tong khum ve char chara apu po chu thin rim hle in i tian thu soi le ngin na po chu ngai thadu lowin a mu phak lowa ramdanga le khazira om turin thu top chu asiama chumi zan chuan jaw fei chuan fanu uber ka ni theinan nang hi i om ve lawanga ya ni ti in a unau nu kong kalai chu kara sutumin a unau nu zona tak chuan chak takin atlana kumruka veile meu chuan i tian chuan a korlum phiarte chu zuarin kholaya a in phau thina a fa te pathum en kol nan ti in phir unau pathum te chuan anu in shal theinan ti in a thil zor laya chuan an pui ve thin bok mi puin an bor lai chuan jiwer chuan lu chen mu ina ngal dai anu po chuan zoi ve ngalin jiwer chu kar pakhat bula dingin mi pahmel thadeu ka unau pa te ang deuh ka hmu ti in anua shila kar chhunga omaron lan chuan pa thau mel che deuh lo ni da in jiu airport chuan chu pa chu ami hmu ani lo thu chu a shila an nu fa in biak lai chuan an hnunga kar lo tlanin lu chen chu a chuang ve ngei bok zana jiu air khosik chu mutkor po thak lawin phekhok bun lo chuan damdoi ina atlan pui ngal lokloka amang ang hle doctor te po chuan lo bol pui vatin chulai hmuna chuan lu chen po apu dam lo muturin damdo ina pan ve mek bok i tian nen anin to chuan in su palin lu chen chuan a in thuam dan chu alo chik man hle kumruk chung komma om to apu chutlo in apu po alo har chuak ve to boka apu chuan thutlem soin in neina ti felwa turina shila apu omdana wang chuan lu chen chuan doctor ko le thwain doctor te chuan ruma an nor lut le thwai bok i tian po chuan a fanu chu lo langak ve rengin doctor ne na a chan chin chu azot mol bok doctor chuan a khosik ala oma ti in a that le thwai be sei turin a shila apu an nor lu nu chuan lu chen chuan i tian vak mule in a ko ta wa hak tira maklo ti deuh viawin lom thu a shela lu chen chuan a hrisel na ngai poimo tur a shilin akal le mai tur chu i tian chuan a pek le theidan tur a zota ma se lu chen chuan pek let ngai ti lo thu soin akal san le ta lu chen chuan anu pui tura apu thana angai ai chung ko fan upa berniya an shat jaw fei chu in hwal na soipuya muturin appointment asiama lelama jiu airport lo dam thato viawin doctor po chuan an ho thei to thu a shela jiu erin akor hak chu tu kor nge ti ya anua zo chuan a ipte mi chu enin lu chen card number lo om chu a phone lu chen assistant in lo changin a pekir theina tur zo tin lu chen assistant po chuan anom na tur shilin chuta chuan kal ve mai turin a shil bok a hmunan va thlen chuan a unau nu jaw fei po lo kal ve in i tian chuan a hmu ve le a zoi ve a ma se a lu ve don chuan garden an lo danga i tian chuan lu chia kha tunge ni zo tin guard chuan an pu ber Mr. Lu nu pui hwala ni thu chu alo shila i tian chuan lu chen mo ti in tiang me chia te han ngai zon du ti pa chuan akor chu guard ne na pe in mu kher chul ti lawin ale san dai ale le nu chuan jiu air chu a chut na lo om to lawin na thok pakhat chu azot ngal wata washroom a akal lok thu lo shil chuan ngai thatakin alo ngak ve mai bok washroom a chuan lu chen po lo om ve in jiu air chuan a hmaza na a mu pa khati alo she ve renga uncle mel cha ti lo be masa in
fa a nei ve em ti chu a zawt ngal zat lu chen chuan nei lo we ti a chan pa in I duam hle mai I pa chu awa nei ngotang a tiril ru ve boka a kut chu shu khul sakin jiu chuan chiani ila ti in a phone number chu alo di la lu chen po chuan a card pe in ama mo huna phone thin turin a shil bok lu chen le jaw fei te in mu chuan jaw fei chuan lo be tha hle in lu chen chuan kumruk liam ta a mi tu emonen zana hunin mangdun to em ti in a hun man pui nu kha ani takin ti in zona chu a zota jaw chen chuan ani lo thu lo shilin nula thiang hlim tak angin a om dera lu chen chuan a fia na a nga in bel pa voi som chuang a nei to ti po chu shelo turin a du fiao bok lu chen po chuan du to kang ama kha ani chuang lo ti ri ru in anin mu chan lama ri ru chu a pe a anin nei contract chu sign ti rin jaw fei po chu contract to phuna poisa tam taka mu do na wangin alom ngang mai jaw fei chu chuak ma sa a changin I tian te nu fa lo chu ve va mu chuan a thong deuh viau na in ava pan hnai ta thawa I lo la dam renga tia va be ma sa in I tian po chuan alo ma chon ve ngal zat jiu chu lo chong ve in I chiana mi ti in anu chu a zota jaw fei in tungei ni a tia zo chuan jiu chuan an una pathum an ni thu te chu alo soi ve mai boka I tian chuan lo khap vatin jaw fei chuan kumrukal ta a iputar mui pui fa te kha an nyang mo ti in chong kam nei om takin alo chong khuma jiu chuan a thom hnuwa cream lo tat ve in jaw fei in benatum chuan I tian lo in rol ve in alo dang vata I tian chuan a beng let ta zoka engtin nge kut min thlak ngama tia khoilet ve tum chu I tian chuan lo bum zewin doka na ei tura chuan a hmai nor ta zoka I tian le a fanu chuan an noi ru tet tet mai khoilet le atum chu I tian in herwatin lu chen nen chuan anin sut ta zoka jaw fei chuan lemrun chang chhun zom ngalin atwar tu zok angin lu chen hne na chuan anni pahni chu a hek ve nge ya jiu po chuan jaw fei chu ngai dam lo dilin annu fa a ko thlak lo tura lo ngen ve in lema lo chang ve boka lu chen po alo nui top nute ti a kau chu jaw fei chuan a du lo viawa ko thlak le mai tum chu lu chen chuan ngai daman dil to tho che kha tia lo dangin ho ma sa turin a shila jaw fei po lung oi lo dewin akal ta hmong hmong mai jiu erin lu chen chu kwa pa in jaw fei mel chha ati thu shilin a aya mel cha ka mel sha ti rang che kanu hi I du zong ani em ti in a soi ngal zata lu chen chuan I tian in fa nei to ti sha thiamin I tian po chuan jiu po chu ngoi to turin lo khap wat lu chenan jiu pa omna a zo chuan I tian chuan jaw fei pasal hwala ni ti sha chhuakin fit thum lei hnuaya ti in a kal san dai I tian chuan apu hne na changa ko na dongin awa thlen le chuan anu shon chuan lem lo changin alo belwa ma apu po chuan kumruk chung mek tinge min be pop lawai oma ti in alo zot ve bok jan fei chuan fa pathum nei thu chu lo soin a mungam lo che anyang ti in alo soi le swa swa to a apu po chu a chong ve hle apa le anu shon te chuan kut lo thlak ngalin an lo haw le ngal shepa apu in abula chu tura shilin no pang pathum ama chawa a enkol chu a khongai viawa ma se jaw fei te pa fa chuan an chung ko tan amol phau thlak ti in I tian chu an lo ho hle apu po chuan a ku chu ala let le zal zala I tian kal mai tum chu Mr. Lu lo lu te tiria sha ta wang chuan a chu le ri a lu chen lo lu chuan I tian na pu bula chu ve chu mu in zo na a zot nga la aril ru chuan yu chung ko zinga mi ni chuan a tha hle mai ti in lo ngai twa ve bok I tian ni pu in a tunwa ni thu soi tum lai chuan jaw fei in lo chong khalin an sia hlo nu fanwa ni thu chu alo soi da ya chauka akala ei turvel boy pui turin a tir zui nga zat I tian chuan he chung ko tun upa ber hi kanya engtin nge noi chha taka min ti ngam tiril ru in apu chong chwa ve hun nga kin en de urana ma se apu chuan engma soi lawe I tian po chu thatakin akal ve tamai bok lu chen chuan in nei thil pek man to tak tak kengin jaw fei chung te po chuan an be thalom ngang maya
i tian bol choi chunga ron lu chu jaw fei chuan palui tirin lu chen ke kora chuan a bol ken lai chuan a ti buaka jaw fei chu lo tong chuak le ngal zatin min thik wanga ni lo mo ti in lu chen a nei tur chu a in ti thei pui hle a pa po lowin rol le vatin i tian chu a ron tlo thu le a ban tir ngal tur thu shilin lu chen hne na chuan ngai damadil ngal bok ma se lu chen chuan i tian chu kai thawin i cha empty in a beta zoka i tian po chuan ngai dam lo dil ngalin a korman su a aya chuan a korlum phar sak manga a ru let mai tur tho chu a shela jaw fei chuan i korlum phar man tlom le tukha lu chen hian a hak du iring em ni ti lo tong chuakin lu chen ro chuan a hak du tur thu lo shilin a lo rem ti dai chu jaw fei lo in hum ru hle i tian chuan an in lo atanga an chwa lo nan le in lo manan pek thei nan ti in poisa lo na bara alama chu bara chuan lu chen te chan du po kal ve in i tian na lam lai chuan lu chen chan pa chuan a me chadu song takani thu chu asaya lu chen ro chuan lo thik ve em bok mi pakhat chuan poisa pe in i tian po chuan adan angin azu in tur chu a pe ve le ngal zata ma se chu pa chuan a aya tam du belin a bula chu turin a lo nor lui ve bok i tian do thei lo chuan azu no ken lai the chot pa in a hau ta shepa chu pa thin rimin khoi let atum chuan lu chen lo in rol ve ngalin chu pa in lu chen mela mu ve le lau le si in ama le ama chu a in beng ta zoka lu chen chuan i tian chu shwai chuakin i tian vot ti mela mu chuan a ko chu a hak ti ra i tian chuan lom thu lo shilin a phone thei ngel she chuakin let le atum chu lu chen chuan khatyang bo rak om hnuaya khan let le ila du chewa mo tia awin a let le ai chuan ti in poisa tam tak pe ka in huama i tian chu akar ta le khum wa ma se i tian chuan chu tianga angai chu du lawin alo thin rim khum ta zoka akal le mai tur chu lu chen chuan pum kang no lin kara chuan lu pui ta dai i tian in jaw fei pasal hwali ni lom ni engwangin nge min ngai to viau ti ya chwa le mai tum chu lu chen chuan i fanu dum tak wang khamule ti in anuin hetyang na hi a thok ti sheta se engtiang che in nge alunga yang ti lo shilin i tian ne ro chuan kani na anya lom lo ti in no pangte a rai chungin college po akal lo thu te chu soyin milak lak lo ani thu chu mi tui parol chewin asoya min pui turin ka tingai lo che ti in a chwa san ta dai no pang house school kal tur chuan an nu chu kai thawin school kala hun to thu chu an shila i tian chuan adam lo wanga a thla thei lo thu chu shilin an nu te in a thla tur thu chu a shil an kal don chuan jiu er chuan lu chen texin an address a shila anu dam lo thu chu a shil tel bok lu chen po chu i tian bula kalwatin khuma alo mu renga mu chuan tui in tir ma sa in apanga khoi sak chuan alo sawiawa damdo ina shwai tum chuan i tian chuan damdo in bil tur ngai to in akal du lo chu amule dai lu chen chuan a chan pa bia in en kol dan tur zota a zo nu chuan damdo siam sakin a pek don chuan i tian chuan aka ang mai lo chu aman damdoi chu hmuamin i tian ka chunga chuan ada lu ta anu dewa chuan in nei tu lo lutin an in lua manan ba dei to thu chu ron soi ngal ton tonin an pe lo ani chuan an chwa tur thu chu a shila ma se lu chen chuan lo pek sakin in nei tu nu in poisa don cha chuan a fel chop chil ngal hle i tian lo tho chuak ne na chuan pasali nei chale mai ti in alo fak lua ma i tian in ka pasala ni lo ti ya lo shil po chuan ka she thiama lom ti in nui vur vurin an ni chu a chwa san a chwa nu chuan lu chen chuan in lo man ka pek sak chi anya ti in rule le turin a shila a pek za chu a mu ngal zat i tian chuan kum khat dang om man a pek sak ngal ti mu in a thin rim zok dai lu chen chuan ka pui to na zong zong chete nen ti in noi ni chuanga ba thu chu a shila i tian ni ro chuan tamatingang mai lu chen chuan ju erin a text na chu mu in ka tura kau tu zok chu a fanu ti a sha chuan i tian po a beidon to mil viau lu chen bok chuan a ina na thok tura so min
min ru lo le jiu er chu ka ina na thok turin ka shwaya nga ni mai alom tia soi chayin I tian po chuan jiu er na thok lai tur vel chu ami thla chop chil ve ngal zata jiu er na thok tur chu ngai ngam thei ngang lowin ama na tho jok tur thu chu a shila akorlum phar saka pek lai chuan lu chen chuan akor lo phel ve ngalin I tian ro in alo hlau ru viawa akorlum phar chu hak sakin a tha em tia zo chuan I tian chuan a mel thale mai ti in alo ngai twa dai anin chhai lai di ve lai chuan jiu er lo tlan lutin an ban to thu chu arun soi lang langa lu chen po chuan lo pum ngal watin adwat mel hle jiu er phir puite an lo tlan lu ve chuan lu chen chuan makalo ti hle a pathum an nya lo ti in an pa thi to po chu pui ti pui man viau no pang ho chuan anu I mui kha nga tinge avunga nya ti in a chanan zo ta lu chen chuan adam doi pek la ya a fo khalo ngai to chhuakin I tian po chuan dar thalanga a en chuan an dam do in pek lai bok chu angai to chhuak ve boka lu chen hawa tum chuan lu chen chuan no pang anom ve hi ti in alo khap thwaya a thom no pe in anor chhuak ngal sok sok bok I tian chuan kol dongin a u naw nu be chen chuan alo le to thu churon shilin a birthday party na kal ve turin a som ngal bok I tian chuan a present ve tur ngai to ngalin a zungbun da tha chu ala chhuaka no pang ho chuan apa in apek che ni lom ni ti lo zot ve in anu te chu a pe do na mi ti in an lo zota I tian po chuan kumruk chung pon arun in lan to lawa engwangin nge ka da that rengang ti ril ru pu in a fa te ne na chuan a thazok ipa chuan min la pele mai do na lom ti in an ril ru chu a min hloma party na chuan kalin be chen po chuan a mu chu alo lom viau a thil pek tur phora tum chuan jaw fe lo lut ve in thil pek man to tak tak chu be chen tan ron ke nga aron in la ve hle bok jaw fe thil pek ken an soi khom lai chuan I tian chuan kol dongin lu chen ani a om na ron zo tin I tian ni na om na shil nu wa lu chen chuan karon shwa yang che ti in I tian chan le ma chuan phone chu a da dai I tian chuan a present chu pe ve in be chen po chu alo lom thiam hle jaw fe chuan eng thil nge a pek ve che a ti in fa pathuma nei awanga thil that taka pe karin lo thu chu soin a chong el sen le hle a be chen ro chuan an upa ber thil pek chu angai hlut ber thu chu alo soi ve dai jaw fe chuan zungbun bom chu chu in a hon chuan diamond lem ti in anui so ngal hle I tian chuan I mit khameng la diamond tak tak ani kha ti in alo chang ve bok ma se be chen in en ve chuan chu zungbun chu Parma dynasty hun la ya diamond wang tak ti sha in khoi chang nge anei ti chu azot le tangal thwaya a hlui dan tur zia ve la soi chuan jaw fe chuan oi lo takin alo hnyal le a dollar million zani som nga man lai hu ani to ang pia an soi chuan I tian po chuan awa to em ti in makalo ti hle a lem le ataka chuan in hnya lai lain be chen chuan diamond tak tak fia da na sha chuan a han fia chin vela an fia nu chuan jaw fe chuan khoi changa I nei nge ti in lo thik le hle to I tian ni ro chuan eng anga hlu po lo ni se be chen ka pe to ti in be chen chu a hlan le a jaw fe chuan a ruk ba ka nilawang ti in ruk ruwa chuan a pu le sha ma apa po chu lo in rolin I tian chu arun beng le ngal pang be chen te nu fa ero chuan ruk ru ani lo ti in I tian chu an lo chan ve hle bok lu chen message dongin I tian chuan a chung te bula chuan ka runge ni ti fin fia na in nei huna police ron shwain min man tir don nia tia shelin chulai mun chu a chwa san ta zoka be chen chuan zui le in zungbun chu alak sak theilawang ti in a pelet le a be chen nu ron chhuak chuan I tian thla ho dan tur shilin midang ho po chuan an ron zui chhuak ve le nga zat boka I tian chuan shwai tu tur nei thu shilin jaw fe bok chuan thil ru zo nu chuan tlan chhat ba dan tur angai tu ang chu poisa nei lo ti kan sheve ka lom ti in a ron chong le par para I tian mi nga arun thlen chuan lu chen kar chu an ron en dik le ngal zat I tian kar lu tur chu jaw fe pon kar chunga chu mu tumin alo en dik na sa hle an kal nu chuan I tian bial pa chu a mel tha in a ho sa hle mai ti in an soi zuya jaw fe ro chuan
ho saviak ma se ka pasal khwal lu chen a in a tha chuang lawang ti in ala in chuang ve hlar hlar hle